August ni 15, 1996 a ni a, Nashville a cheng nupa inhmangaih tak te chu rin loh takin a inhau thinrim a, an inhauh chhan ber pawh an pa hna duh lutuk vang a ni awm e. A hna inpumpek a, a nupui fanaute tan hun a nei tlem lutuk niin a lang. Hei hi nu ber chuan ngaithiam loin an pa chu insiamrem deuh a, a nupui fanaute tana hun tam zawk hmang turin a ngen a. Mahse pa berin inthlak harsa ti si. Hetia thinrim taka an inhauh mawlh mawlh lai hian nu ber thinthawk thut chu ngawi hmak a, an room ah lutin thawmhnaw pek mawlh mawlh a, a pasal leh fate chu chhuahsan ta hmak mai. Khawi lamah nge kal dawn lah sawi si lo a, a pasal leh fate tan chuan a hrilhhai thlak ve ngawt ang le. Nu ber a chhuah hnu rei vak loah chuan pa ber thinrim pawh reh ve leh tawh a. A thinrim reh hnu hian a nupui nu leh pa te chu phone a biain an nupa an inhauh thu leh an fanu chuan a chhuahsan daih thu leh a awmna chin an hriat leh hriat loh te va zawt a. A nupuia nu leh pa lah chuan hlauthawng lo tura lo hrilhin, Kan fanu hi zawng a lung a lian em a, a thinrim hian khua hmu lo thin a, a thinrim a reh hunah rawn haw ve leh mai ang, lo lungai reng reng suh. A tleirawl lai leh a nula lai pawhin a thinrim chuan in atang hian a chhuak fo a, a thinrim a reh hnuah a rawn haw ve leh mai zel a nia. I rilru lo tiha duh reng reng suh an rawn ti sam et a. Pa ber pawh ngaihṭha tak chuan a han awm ve leh ta phawt a. A tuk khua lo var a, nu ber hmel hmuh tur a la awm ta chuang lo. A thinrim a la reh lo ni che ka niang chu. Ni liam belh zel a, nu ber chanchin hriat tur reng reng a la awm thei ta chuang lo. Kar hnih zet a liam hnuah pawh a chanchin hriat tur engmah a la awm lo a, pa ber ngai a tha tawh lo tak zet a. An fapa birthday meuh pawh nu ber hian a rawn telpui tak lo ah phei chuan pa ber hian a chhe ber thlengin a dawn lo thei ta lo. A tir kha chuan an nu thinrim hi a rilru tih thawven tumin khaw dangah a zin a nih a ring ve mai a. Mahse an fapa birthday meuh a rawn telpui tak lo ah chuan ngaihṭha taka awmna chi a ni tawh lo reng a ni. Nu ber hian ama nu leh pa te tak ngial pawh awmna chin a hrilh lo a. Tunah zet chuan a pasal mai pawh ni tawh lovin a nu leh pa te pawh an mang a ang ta viau mai. Thinrim a nu ber chhuak ta daih hi a chungah eng thil nge thleng ta ang? A mipa duh zawng taka hmung a, a pasal fanaute i tlan bosan ta mai em ni? Misual kut a tuar palh zawk em ni? Ruk boin a awm ta em ni? Zawhna a tam lo thei lo. An chanchin kan sawi mek te hi Peria leh Jeneti te nupa an ni a, nupa hlim tak, thenawm khawveng te pawhin an ngainat em em te an ni. Fa pahnin nei tawh a, chhungkaw khawsa thei pangai chung lam te pawh kan ti thei awm e. Pa ber Perry hi lawyer a ni a, a nupui Jeneti pa hnuaiah a thawk nghe nghe. Lawyer naupang tak ni mah se amah a bright a, an chenna khuaah chuan an lawyer chhuan vawr ber te zinga mi a ni a. Naupang te e ti lo chuan case lian tak tak pawh buaipui hnem tawhin amah ruai duhtu pawh ngah sawt hle a, lawyer hlawhtling ber te zinga chhiar theih a ni tawh hial awm e. Hetih lai hian a nupui Janet-i pawh an fate pahnih a enkawl piah lamah painting lamah tui hle a, hemi kawngah hian a hlawhtling viau mai bawk. Janet-i hi nu hmeltha tak a ni a, tlangval tam tak paw'n an la star rawn luai luai a. Fate enkawl kawngah pawh Janet-i hian fak a hlawh hle a, chhungkaw nu nih tlin tak te pawh kan ti thei ang. Kan sawi tak ang khan Perry te chhungkua hi chhungkaw khawsa thei pawl tak an ni a, an chunga harsatna a thlen hma lawk khan an inthar million dollar manah an invawm lut deuh chauh nghe nghe a, he in man to leh ropui tak hi an nu design a ni nghe nghe. In ropui tak an cheng a, a hma kan sawi thuak ang khan hlim taka nitin hun an hmang tura ngaih an nih laiin an nupa inkarah buaina a awm chho ta a. An buaina chhan ber pawh pa ber Perry hian hna thawk nasa a, a nupui fanaute uap lum hman meuh lo a. Hei hi an nu Janet-i chuan ngaithiam lovin an bula hun tam zawk hmang turin a ngen a. Pa ber laina hna ngai pawimawh si a, nu ber ngenna hi tihhlawhtlin mai theih loh avangin an inhau ta chiam a, nu ber Janet-in a chhuahsan ta daih kha a ni. An rinaia rawn haw har tak avang leh kar hnih hnuah pawh nu ber chanchin engmah an hriat zui tak loh avangin Perry ngai a tha thei ta ngang lo a, Police hnenah report theh lutin an nu chu mi bo zawn ngai a nih thu thlen ta a. Investigator te pawh rang takin Perry tenah hian rawn kalin Perry chu thil awmzia chiang zawkin an zawt ta a. Perry chuan an zawhna chhangin, Kan nu nen khan kan inhau thinrim a, kan inhau mawlh mawlh laiin room ah a lut a, a thawmhnaw pek mawlh mawlh a, a kalna tur lam pawh sawi lovin min chhuahsan ta daih a, a hrilhhai thlak ang reng khawp mai. A nu leh pa pawh ka phone a, anni lah chuan hlauthawng lo tura min hrilhin kan nu chu lungawi huna rawn haw ve leh mai an rin thu min hrilh bawk a. Ngaihṭha tak chuan ka han awm ve leh mai a. Mahse kan fapa birthday a lo thleng a, a lawm dan tur engkim kha kan nu ruahmanna vek a ni a. Heti chunga fapa birthday ah meuh pawh rawn lan tak si lo ah chuan ka ngaihṭha thei ta ngang lo a, ka rawn report ta a ni, a ti. Perry thusawi atang ringawt chuan investigator te tan pawh han chhui zui nghal vut vut a harsa rih hle a. Chhui zui dan tur an ngaihtuah hnuah chuan Genetic credit card enfiah hmasak ber a that an ring a. Genetic khan a credit card a hmang em tih chuan hriat duh hmasa ber a ni ta. Genetic hian a credit card a hmang a nih chuan khawi lai emaw nungdamin a la awm tih a chiang dawn a. Mahse an han enfiah chuan Genetic hian a bo atang khan a credit card a la hmang miah lo tih an hre thei ta a. Heti chen a rei sum a hmang miah lo thei hi mak ang reng hle mai. Investigator te chuan Janet hi ram dangah emaw, khaw dangah emaw thlawhna hmangin a zin chhuak em tih an chhui zui leh ta a. Airlines hrang hrang te be pawpin Janet-i bo ni atanga an passenger list zawng zawng an enfiah leh ta a. Hetah pawh hian Janet-i hming reng reng a lang ve ta chuang lo. A hming a lan ve si loh chuan thlawhna hmangin a zin chhuak lo tih chu chiang leh ta phawt a. Hemi hnu hian investigator te chuan damdawiin hrang hrang be pawpin Janet-i thlalak te thawnin an damdawiinah Janet-i chun enkawl mial em tih te an zawt kual leh ta a. Janet-i enkawl mek tun awm leh ta chuang lo. Mithi dahna hmun hrang hrang te be kualin an enkual leh a, hetah pawh hian Janet-i ruang an la hmu ta chuang lo. Janet-i hi khawi ange awm tak ang? Amah lah chu reh vung vung mai bawk si. Investigator te chuan chhui thuk zelin Janet-i thian tha tak tak te chun kawm kual tan ta a. Hetah hian Janet-i thuruk pakhat chun zawt chhuak thei ta hlauh mai. Pawn lam atang chuan Janet-i hian nun nuam tak a hmang niin a lang a, pasal tha leh fel tak a nei a, fa pahnih duam tak tak a nei bawk a, an chenna in lah in a ran lo tak, million chuang man a ni bawk a. Mi tam tak tan chuan Janet-i hun hman dan hi a awm lo thei lo. Mahse ti chung hian Janet-i hian hlim lohna a lo nei a, hei vang hian depression te pawh a lo nei phah hial a. Janet-i hian an pa chu a nupui fanau te bula hun tam zawk hmang a, uap lum deuh turin a beisei a. Mahse an pa lah hnathawh a chilh burh chi lo ni bawk si a. Janet-i duh dan leh beisei ang hian an pa Perry hi awm hlei thei lo a. Hei tak hi Janet-i rilru tiha em em tu leh an nupa an inhau tamna chhan ber chu ni. A pasal Perrier hi a beisei anga awm theih miau si loah chuan Janet-i rilru hah hian then mai thain a hriang a. Heti hian a tlan bosan ta mai em ni dawn tih chu investigator te ngaihdan ni leh ta phawt a. An ngaihdan nem nghet tur hian Perry te in tifai tur an chhawr thin. Nu pakhat chuan Perry te room a tihfai laiin Janet-i lehkhabu chhiar thin a hmuh thu leh he lehkhabu hi thawnthu bu satliah ni lovin Nupa inthenna chungchang a hriat tur pawimawh tak tak inziahna bu a nih thu sawi a. Hetiang lehkhabu lo chhiar fo nih chuan Janet-i hian an pa hi then dan a ngaihtuang a. Thu a sawi fel mai thei nia hriat loh avangin a pasal leh a fate hi tlan bosan ta niin investigator te chuan an ngai a. Hemi rual chiah hian Janet-i hian an pa laka beisei a hmuh thin loh avangin ngaihzawng dang a nei eng a, He ngaihzawng nen hian an tlan bo dun ve thei tho tih chu investigator te ngaihdan a ni tel bawk a, chhui zui ngai a tam dawn viau mai. Investigator te chuan Janet-i pasal Perry chu kawmin thun zawt fiah leh ta a. A nupui chu rang taka zawn hmuh nih theih nan an nupa inkara harsatna nei ang ang chu tlang taka sawi a, zep hauh lo turin an ngen bawk a. Perry pawhin a hma sawi duh lem loh thil sawiin, Ni e, ka nupui Janet-i hian a bula hun tam zawk hmang tur leh In a awm tam deuh turin min duh a, kei lah ka hna vangin a duh angin ka awm mai thei lo a, hei vang hian kan nupa pawh kan inhauh phah fo thin a ni. Hei vang hian kei pawhin kan nu min ngenna ang hian ka hun tam zawk an bula hmang turin ka insiam rem ve mek chu nia. Kan nupa inkara buaina ching fel turin counsellor te pawh kan hmu dun fo bawk a, theihtawp ka chhuah ve mek asin. Hetia theihtawp ka chhuah mek laia hetia awm ta thut hi kei pawhin mak ka ti ang reng hle a. A lehlamah chuan ka insiam rem theih nan min chhuahsan ve lawk ni te pawhin ka hre bawk a. Lo haw leh mai turah ka ngai a. Mahse ka rin ai takin ni a liam hnem ta, a ti. Investigator te chuan an nu Janet-i khan ngaihzawng a nei leh nei loh te, ngaizawngtu nei leh nei loh ten zawt a. Perry chuan chutiang zawng chuan an nu chu ngaihtuah loh thu sawiin ngaihzawng a neih a rin loh thu a sawi si. A pasal berin rinhlelhna tur a neih si loh chuan investigator te lo rin angin Janet-i hi a ngaihzawng nen an tlan bo chu ang ta lo riau mai. Investigator tan pawh han chhui zui zel dan tur a vang rih ang reng hle mai a. Chhui zui zel dan tur ngaihtuah an rilru an sen lai takin Janet-i motor chu motor park na hmun pakhat ah an hmuh thu an rawn hrilh ta nawlh mai. Investigator te chuan rang takin he hmun hi an pan a, Janet-i motor pawh uluk takin an enfiah nghal a. Bungraw dahnaah chuan a suitcase a lo awm a, a chhungah thawmhnaw tlem a zawng a lo awm bawk a. Hei bakah hian a passport pawh a awm tel bawk a. He suitcase hi uluk taka investigator ten an han endik chuan a chhunga thawmhnaw inrem dan chuan an ngaih a ti tha lo hle mai. He suitcase chhunga thawmhnaw awm te hi Janet-i dah ni tak tak se heti zat lek hi a dan ring thei lo a. Tin an zin chhuah dawn reng reng a, hmeichhia ten an mamawh an ken ngei ngei thin engmah a awm lo bawk a, hei tak hi investigator te chuan mak an tih chhan chu ni. Engpawh ni se investigator te chuan Janet-i nu leh pa chu kawm a, thu zawh fia ve phawt thain an hria a, Janet-i nu leh pa te chu an kawm ta a. Hetah hian Perry te nupa inkara thil thleng tam tak pawh an hriat belh leh ta. Janet-i nu leh pa chuan an fanu te nupa inkar sawiin, Hun rei tak atang khan kan fanu te nupa hian an inkarah buaina neuh neuh an nei tawh a. Mi zinga han tlang au pui chiam chi la ni thin si lo a. Kan fanu chin hriat loha bo tirh pawh khan an nupa inkara thil thleng thin hi kan tan han sawi chhuah nghal mai kha rem lohna chin a awm avangin kan inchhung hram hram a ni. Mahse hei kar hnih zet a liam tawh hnu pawhin kan fanu chanchin reng reng hriat tur a awm tak si lo ah le. Investigator te ber in rawn len luh tak si ah chuan zep reng tha lo zawkin kan hria a, engkim kan han sawi ang e. Kan makpa hi kan hnuaia hnathawk a ni a, hlawh pawh kan pe tha hle a, mahse heti chung hian sum an indaih thei reng reng lo a, hei tak hi kan fanu Janet-i khan mak a ti thin a, an nupa pawh an inhauh phah fo. Perry hi nuamsa taka khawsak theihna khawp hlawh kan pe a, Heti chung hian an bill hrang hrang pek thei lo an nei fo mai kha keini nupa pawhin mak kan ti a. A hlawh zo zai hi Perry hian khawiah nge hman tih kan hriatpui lo a, keini nupa pawhin mak kan ti thin hle. Tin tunan chenna in man to tak pawh hi kan lei sak a ni nghe nghe a. Kan makpa hi keini nupa chuan kan duhsak em em a, harsa taka an khawsak hi kan phal lo a. Heti zat hlawh kan pe chung pawh hian kawng tam takah kan la pui cheu bawk a ni, an ti. Hei bakah hian Perry chu hun engemaw chen atang khan a hna chhuan lamin in lamah hun a hmang tlem sawt hle a. An fanu Janet-i pawh a ngaih tha lo hle a, an pa chuan hmeichhe dang a kawp a nih a ring tih te an sawi tel bawk. Janet-i nu leh pa thusawi atang chuan investigator te pawhin Janet-i pasal Perry chu chhui zui ngai a ni dawn tih an hre thei nghal a. Thuk zawka chhui turin hman la nghal a. A hma kan sawi tak ang khan Perry hi lawyer hra zet mai a ni a, a hretu pawn tam hle a. Hei vang hian investigator te pawhin Perry a hretu mi hrang hrang an kawm kual ta a. Heng an mi kawm kual tam zawk te hian Perry chu a nupui Janet-i ni lo, hmeichhe dang nen an hmuh fo thu an sawi ta tlat mai. Heti nih chuan Perry hi a ler zawk leh a kawhmawh bawl zawk a va ni mai awm ve. Investigator te chuan an chhui thuk zel a, an hriat belh zel bawk a. An thil hriat belh zinga pakhat chu Janet-i bo hma kar chiah khan Perry hi zan nga ngawt hotel-ah a riak a, amah chauhin a riak lo tih chu ni. A changin sam buang a riah pui a, a changin sam dum. Perry hian hmeichhe pakhat chauh a lo kawp lo a, hmeichhia eng emaw zat a kawp tih an chhui chhuak ta hlawl mai. Hei hi Perry-a hun hman thin dan a nih chuan a hlawn kham thei reng reng lo kha a awm ving veng ta viau mai. A hlawh zawng zawng deuh thaw kha heng hmeichhe ho kawm nan hian a hmang ral thin a ang ta hle mai a. Investigator zinga pakhat chuan Perry hi lawyer tha tak, zah kai tak te zinga pakhat chu ni ngei mai. Mahse kan han chhui chhian takah chuan rin a lo ang dawn hauh lo mai. Hmeichhia eng emaw zat a kawp thin tih kan hre tawh a. Heng a hmeichhe kawp thin te hi serious takin a ngaizawng nge mipat hmeichhiatna hmanpui atan chaw a kawm thin tih erawh kan la hre rih mai lo thung. A hlawh tam viau laia sum an indaih lo viau thin na chhan pawh kha hei nge hi niin kan hria, a ti. Hei bakah hian investigator te chuan a nupui neih hmaa khawsak dan thlengin an chhui zui ta zel a. A tlangval lai pawhin Perry hi tlangval thinchhe zet a ni a. A bialnu te pawh kut a lo thlak fo tawh thin tih thlengin an chhui chhuak ta zel a. Hei mai hi a la ni lo. Perry hi mahni taksa uluk em em, gym kal thulh ngai lo, chak zet mai a ni a. Hemi piah lamah hian karate class pawh a kal thin a, black belt a ni nghe nghe a. A duh phawt chuan hmanraw dang tel miah lovin a nupui Janet-i hi awlsam takin a dah tha thei tih a chiang ta vung mai. Investigator te chuan Perry bawk chu thun zawt fia leh ta a, Engvangin nge in nuam leh ropui tak nei sia hotel-a riah thin tih te an zawt a. Perry pawhin hotel-a riah thin thu chu pha lovin, Zan rei tak thlenga hna ka thawh thin avangin hetia hotel-a riah mai hi ka tan a lo awlsam a. Kan nu Janet-i pawhin zan reia inkaihthawh ai chuan hotel-a ka riah mai hi tha zawkin a hre ve tho a, hei hi hotel-a ka riah thinna chhan chu ni, a ti. Investigator te chuan hmeichhe dang a kawp thin nia an hriat thu sawiin hemi chungchang hi an zawt leh a. Perry chuan hei hi chu thu dik lo hul hual a nih thu sawiin, Engti kawng maiin hmeichhe dang ka kawp lo hrim hrim. Hmeichhe dang ka kawp anga sawitute hian dawt chiang tak sawiin ka nun tihchhiat an tum a ni ngei ang, tiin a pha nasa hle. Investigator te chuan Janet-i nu leh pa ngaihdan te pawh sawiin Perry chu thu zawhfiah pahin an dawp chho zel a. Perry chuan Janet-i nu leh pa ngaihdan chungchang sawiin, Anni nupa hian an fanu pasal ni turin tling tawk loah min ngai thin reng a ni. Ka thatna aiin ka that lohna sawi nuam an ti zawk ngei ang, a ti. Perry insawifiahna hian investigator te hmin zo lutuk ta lo a. Investigator te pawhin thuk zawkin Perry chu an chhui chhunzawm zel a. Kum nga liam ta hnathawhna hmun thlengin an chhui thleng ta a. Heta thawh lai hian Perry chu mawi lo takin a lo che a, a hna atanga ban tir a nih bakah sum tam tak chawi tir a ni tih thlengin an chhui chhuak ta zel bawk. A nupui Janet-i pa hnuaia thawh hma lo thawhna thin hmunah hian Perry hian mawi lo takin a thawhpui nu pakhat chu lo biain a lo chhaih kual thin a. Lehkha thawnin mutpui a chak thu thlengin a lo hrilh thin a. Perry hian a thawhpui nu hi mutpui ngei a tum a, Mahse thawhpui nu hi kum naupang te e ti lo chuan a lo duai lo ang reng hle a. Perry lehkha thawn chu an hotute hnenah a thlen a. An hotute chuan he thil hian company mualpho theihna a ni tih hriain a ruk thei ang berin Perry hi an ban a. Ban mai duh tawk lovin sum pawn lo chawi tir hial a ni a. Perry chunga thil thleng hi a hnua hnathawhna a nupui Janet pa pawh khan a hre lo. Hria se chu fanu hi neih tir lo ang a, A hnuaiah pawh hna thawh tir kher lo ang. Tin, Perry hian a hna atanga ban a nih chungchang hi nupui pawh hrilh lo. Investigator te chuan kum nga liam ta a Perry an si ke pui a tum nu chu thu zawh fiah thain an hria a, an zawt fiah ve ta ngei a. He nu ka atang hian investigator te pawhin an thu hriat hauh loh chuan hriat bel ve leh ta. He nu sawi dan chuan Perry hian khatia mawi lo taka a lo biak thin avangin thuneitute chuan Perry chu US dollar 2500, India pawisa chuan cheng 80,000 2500 pe tura tih a ni a. Hei hi Perry-a chuan a chanve pe tawh a, a chanve dang a la ba a ni. He nuin a sawi zel dan chuan Perry hian tun hnai mai khan lehkha dang a lo thawn leh a. He lehkha hian Perry-a chuan sum lama harsatna tawh vangin A pek hun tur an ruat chu tlem a sawn tlai sak hret turin a lo ngen a. He lehkha hi a nupui Janet-i bo hma ni hnia a thawn kha a ni nghe nghe. He thun hriat hnu hian investigator te chuan thil thlen theih dan hrang hrang an ngaihtuah zui ta a. Chung zinga pakhat chu hei hi ni. Perry lo khawsak tawh dan leh hmeichhe dang hnena sum a pek thu leh eng emaw zat a la bat sak thu hi an nu Janet-i khan engtin tin emaw a hre chhuak ang a. Hei vang hian innei zui zel thei an nih loh thu sawiin Perry hnenah inthen mai a rawt ang a. Hetian inthen chuan Perry-a hian a nupui fanau bakah a sum hmuhna ber a hnathawh lai chu chan dawn chiang sa a, a chhan chu a nupui Janet-i pa hnuai a thawk lai a ni miau a. A nupui Janet-i a then chuan engkim a chan dawn tih a chian em avang hian Black Belt Perry-a hian a nupui chu dah tha ta mai a ni. He rindan hi finfiahna engmah nei rih lo mah se, investigator te chuan Perry-a dawp nan an hmang chhunzawm ta a. Mahse Perry-a chu tangkawh nasa hle mai. Perry-a chuan, Tun hma ka lo khawsak tawh thin dan avangin sum tam tak chawi ka ngai tih hi ka nupui pawhin min hriatpui thlap a. Ka lo khawsak tawh thin dan te pawh kan nu khan min ngaidam thlap tawh nghe nghe asin. Kan nu bo chungchangah hian inhnamhnawihna pakhat mah ka nei reng reng lo. A rang thei ang bera kan nu awmna chin hriat hi kei pawhin ka duh ngawih ngawih zawk asin, a ti. Perry hi a nupui dah tha tu ngei niin ring tawh mah se, physical evidence pakhat mah la neih theih bik lo avangin Perry-a chu man a, thubuai han siam sak ngawt thei an ni bik rih si lo. An hnuchhui tawh chinah engmah evidence an la nei mumal lo a, thisen far khat tak ngial chhui zui tur pawh an nei lo a, tualthahna hmanrua pakhat mah an hmu zo bawk si lo. Hei bakah hian Janet-i hi tha a ni ngei em tih pawh la finfiah thei chuang lo a. Hei vang hian investigator te tan pawh Perry hi hman a, thubuai han siam sak ngawt thei an la ni bik lo a ni. Ni liam a, thla liam zel a, kum a liam leh a, investigator ten evidence tha tak an la nei thei ta chuang lo. Janet-i case pawh ti tawp si loin chhui zui loin hun rei tak a awm ta a, kum kua zet a liam ta. A rei ta vang vang hle mai. Hun rei tak liam tawh mah se, investigator te pawhin han chhui zui viau ngaihna an la hre rih ta chuang lo a. Janet-i nu leh pa pawhin an makpa chuan fanu dah tha tu a nih an ring nghet bur tawh bawk a. Chhui chhuah nih ngei theih nan an ni pawhin an theihna zawnah ṭan an lo la ve reng bawk a. Mahse an ni tan pawh hmasawn a harsa hle. Hetiang buai nek nek chhung hian Janet-i bona pawh kum sawm a lo tling ve dawn ta reng mai. Hetih hun lai hian Perrier-te chenna khuaah hian police te chuan misual pakhat an man hlauh mai a. Thiam lo a chan chuan hun rei tak lung in a tang tur a ni nghe nghe a. He an misual man hian rin loh takin investigator te hnenah thu pawimawh leh rapthlak zet mai sawi duh a neih thu rawn sawi a. Investigator te chuan rang takin he misual an man hi kawmna hun an nei ta a. Hun rei tak atanga an lo chhui tawh, tun thleng an la chhui chhuah theih si lo. Genetic case an chhui mekah he misual thusawi hian nasa takin a pui thei dawn ta hlauh mai. He misual an man ina sawi dan chuan mi pakhatin nupa pakhat that turin a thlem a, sum pawh thahnem taka pek tur thu a tiam bawk a. Heng nupa that tura tih te hi tu dang ni lovin Janet-i nu leh pa te an lo ni a, a tirtu pawh hi tu dang ni lovin Janet-i pasal Perry-a ngei a lo ni ta si. Hetah hian a la tawp mai lo. Perry hi a pa Arthur March chuan a lo pui a, ruahmanna pawh a siampui vek tih thlengin he pa hian a sawi ta vek mai. He misual thusawi hi dik a nih ngai chuan Perry hi nupui bo chungchanga mawhphurtu ber a ni tih chu mi a ni leng lo tan chuan a fiah fai kilkel viau awm e. Mahse investigator te chuan he pa thusawi hi rin ngawt harsa an ti viau mai a, investigator ten he pa thusawi an ring nghal bur lo pawh hi thil awm tak chu ni awm e. A chhan pawh pawi a khawih avang man a ni a, dawt a sawi hreh hauh dawn lo tih an hriat chiang vang a ni ber awm e. Investigator te chuan he pa hian thudik a sawi em tih finfiah nan a rukin a kawr awmah mic an dah sak a, tichuan Perry-a pa hmu tur chuan an tir ta a. Perry pa nen chuan an inhmu ngei a. Motor chhungah thuin Perry pa chuan a fapa nen an ruahmanna ang ang chu hrilh ta a. Perry pa chuan, A hma kan sawi tawh ang khan Janet-i nu leh pa hi i thah theih phawt chuan sum tam tak kan peng cheng a, tin police ten an chhui chhuah theih loh nan che Mexico-ah i chena hmun tur pawh nuam tak kan peih fel sa diam tawh a, sum tam tak nen chu hmunah chuan a tharin bul i tan dawn nia, a ti. Hetan inbiakna zawng zawng hi investigator te chuan an lo ngaithla a, an lo record vek bawk a, tunah zet chuan hei tluka evidence tha hi a awm thei tawh chuang a awm lo e. Investigator ho chuan rang takin Perry pa Arthur March-a chun man ta a, thun zawt fiah nghal a. Arthur hian a dam chhunga lung in atan a hre em avangin Investigator te hnenah chuan enge inhriat duh, inhriat duh chu zep nei hauh loin ka hrilh ang che u, a ti a. Investigator te chuan a mo Janet-i chungchang an zawt ta chat a. Arthur-a chuan Janet-i chu thi tawh a, a thattu pawh tu dang ni lovin a pasal ngei Perry-a a ni e. A nupui tha zawh hnu lawk khan min rawn be nghal a, a nupui chunga thil tih chu min rawn hrilhin a rang thei ang ber an ina kal turin min rawn ngen a. Mahni fapa te chu kan lo hmangaih lo thei si lo a, ka fapa nen chuan an nu ruang chu phur chhuakin ramhnuaiah kan paih ta a ni, a ti. Janet-i ruang an paihna hmun nia an sawi chu investigator ten an enkual a. Mahse kum tam tak a lo liam hman tawh avangin Janet-i ruhro tak ngial pawh hmuh tur an nei ta lo. Janet-i ruhro chu hmuh chhuah tur awm tawh lo mah se, a pa in Perry-a thil tih dan chu chiang takin a puang tawh a, tin an misual man nena an inbiakna zawng zawng record a awm thlap tawh bawk a. Tunah chuan pawikhawihtu chu manin a awm dawn ta. Perry chuan man ta ngei a, tualthah thubuai siam sakin court-ah chung thun ngaihtuah a, second degree murder case awrh tirin thiam loh chan tir a ni a, kum 56 chhung lungin a tang turin a chung thun rel sak a. A pa Arthur erawh investigator te hmaah engkim zep nei lova tha taka a puan avangin a hrem nan tih nep sak deuh a, kum nga chhung lungin a tang turin a chung thun rel thung a. Mahse ani hi lungina tan laiin a boral ta thung.